In zavaiin chibai vek ule. Vawiinah hian zirlai sawmhnihna, Psalm 51na leh 52na kan zir dawn a. Ngaihdam dilna leh inthawina pawm tlak tih kan zir dawn a ni. Hmasa berin thuvawn kan vawng hmasa ang a. Vawiina kan thuvawn tur chu Psalm 51na chang sawm leh chang 11 hi a ni dawn a ni. Aw Pathian, keimahah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi laksak suh ang che tih hi a ni. Psalm 51na hi ngaihdam dilna Psalm a ni a, mimal ṭah hla zinga mi a ni. Lal Davida ziak a ni a, Psalm ziaktu hi a dam lova, a taksa a dam lo ai mahin a rilru leh thlarau a dam lo a ni. A then a chhan chu a thil tih sual lian tak avangin ama sualna liau liau avangin a na a ni. Pathian hnenah chu a sualna chu zep hauh lovin urhsun takin thinlung leh tih tak zetin ngaihdam dilin a inleih bua a. Uria nupui Bethsebi a ui re a, chu mai pawh ni lovin a pasal Uria a ti hlum bawk a. Zawlnei Nathanan a zilh hau a, Zawlnei Nathanan a zilh hau hnua he Psalm hi ziak a ni a ni. Pathian hnenah a sual avanga lungngai leh inchhirin sima ngaihdam a dilna a ni a. Psalm 51na hi hmun hnihah, then hnihah kan then ang a, vawiinah chuan pakhatnaah chuan tundin lehna tura tawngtaina a ni a, chang khatna leh chang hnihnaah hian, Aw Pathian, i ngil nei em avangin mi khawngaih la, i leinat nasa tak nasa tak avangin ka bawhchhiatna te hi thai bo vang che. Ka sual hi mitlen fai sak ang che tiin a sualna chu ngaidam tur leh a bawlhhlawhna chu tleng fai turin a dil a ni. Phar a lo dam a, tichuan puithiamin puithiam hnenah a inentir a, tichuan husawp tuiin an silfai a, a lo dam leh angin husawpin mi silfai la Tichuan, ka dam ang, tiin a sawi hial a ni. Tichuan, thenhnihnaah chuan chang thum atanga chang sawm pakuaah inchhirna leh sual puanna kan hmu a. Tah hian ka bawlhhlawhna hi ka hre ta, i chungah, i chung chauhah thil ka tisual, tiin Pathian hnenah tih tak zetin a sual a puang a. A sualna chu sawi tak ang khan phar dam leh then thianghlim anga silfai turin a ngen a ni. Psalm 51na kan zirah hian a tlangpui tak tak chu chu a ni a ni. Tichuan Psalm 52na ah kai chho dawn ila, Psalm 52na hi Mimal ṭah hla a dah an awm a, mimal lawmthusawina hla tia sawi an awm bawk a. Davida Saula laka a tlanchhiat laia ziak niin a lang a, ṭhen thumah vawinia hian ṭhen dawn ila, pakhatnaah chuan sualna at thlak zia Psalm 52 chang khat atang chang li ah kan hmu a, mi chak leh thil ti thei inti Mahni chakna chhuanga chapo hnenah midangte chhiatna ngaihtuah a, thil sual tih ngawt mai tum leh a rilrua thil sual tih ngawt mai ngaihtuah chu a atthlak zia a sawi a. Tichuan, chang nga atanga chang sarihah chuan Pathian rorelna thu kan hmu a. Mi a leh chapo, mi dangte chhiatna leh thil sual ringawt ngaihtuah chu Pathianin a hrem dawn thu kan hmu bawk a ni. Chang riat atanga chang kuah chuan mi fel tan ni hlawhna thu kan hmu leh a. Mi sual chuan thil sual ngawt a ngaihtuah laiin mi fel erawh chuan Pathian a ṭih a. Pathian chu a rinchhan leh a innghahna a nih avangin an nun pawh a hausa a, an damkhua pawh a sei thu kan hmu a ni. Vawiinah hian tawi tein Psalm 51na leh 52na ina min zirtir tur tlangpui kan lo zir ta a, he kan zirlai tawi te atanga vawiina kan zir tur leh kan hriat reng atan heng thil pahnih hi tarlang dawn teh ang. Pakhatnaah chuan kan thil tihsual hi kan hriat a, kan pawm a pawimawh hle mai. Chu chuan inchhirna tak takah min hruai lut a, Pathian pawhin thinlung lungchhia leh inchhir tak zet a simna rilru neia amah diltute chu a a ngaidam duh a ni. Tichuan pahnihnaah chuan Pathian rin aia mihring chakna emaw, thuneihna emaw, sum leh pai leh thil tih theihna ring zawktu chu englai mahin an dingchang dawn lo va. Pathianin misualte Mi chapo te chu a paih chhuak thin a, amah ringtu leh amah ṭihtu te erawh chu mal a sawm a, rah duhawm tak pein nun hlimna a pe bawk thin a ni. Kha pawimawh hle mai vawiina kan zir tur kan hriat reng atana thil pawimawh te kha. Tichuan, A khaikhawmna a tawpna ber atan kan thuvawn kha han sawi nawn leh ila a tha awm e. Psalm 51na chang 10 leh 11 kha a ni a. Aw Pathian, keimahah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kaw chhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi laksak suh ang che, tih a ni. Zavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se.